Tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawain chibai le vek ule tunjum video a chuan true story based movie munom le pektak saras oil ti hi toikim taka thlira ngai thak ho zwai na hun ilo nei liang umyang kumsang khazakwa pasari ania Oklahoma chu state ani don takawangin Creek Friedman descendants te chu rampek ni hlomin chungzinga chuan mei chenau pang Sara rector po rampek ve ania chuti line an rampek ero a chele thung thinat em na le rule tam em na hun ni in apa ti ngai na chelo po in shalngal rum adu hialani maseni khatchu Sara chuan aram chunga chuan tuyal thei oil luang ri hum ri ni om tak chu a shetlat mai anu le pa te ero in chu thil ni theya an ngai lo tlat thunga tin property tax pek tur dollar som thum chu an nei box si lo wangin shal dai chu an la on fan Sara la chuan oil luang hum ri chu a sha chian tak ze thu shilin pathianin heram hi ka kuta om tura ati chan hi om nge yang ati ve tlat sia hei wang hian apa John chuan oil company lam beron turin an thok chuak tangengi a mase heng ang hun lai mi hangte hmuhsit em na hun lai anga hi chuan mi hangte chu an office chunga lu tak ngial pu an lo phal lo hemi nu hian jo chu pen Oklahoma petroleum lama kal le in an ni po chuan bollo la khom tu emo an lo tile Sara po cafe lama lo tek lut ve in a cafe lu na kher la chu mingau bak lu an phal lo na alo ni le zel mingau papakhat lo chol ve chuan Sara I chu nimbu tui te lo khilai in waitress la chuan a in na no chu ten ti sha takin towel mangin a sengvel kher en shang ve lo tu le achunga cha em mingau pa hne na lom thu soitum Sara I chu waitress chuan a no chhuak zui wang bok India gaming platform rintlak ber pola chalngam tangia zaman represent cricket hi ilo me chat ve to em match zong ti athlonin HD quality veka entheini in match zong a green award don thena om jili game sa changin cheng sang khat thlenga don theya poisa ti UPI le bank transfer manga thun vek ni in arintlak hle cartin iPhone 17 Pro Max don thena om zia bok nitin cricket app ilu chuan free jili spin zani panga idong zia theyang comment section a link da engdik lai po ina bel chian thei renge le lama apa jo apo ami hmu tumpa chuan bolhlo chu lo hlan ngalin ani chuan bolhlo la tura kal ani lo thute a fanurama oil lei chwa na tho sak tura ron muzok ani thute chu a shilta ani ron lut zui ve ngal sarai chuan ram ekar za somru ka zaw anei thute anwaya chuan oil tam tak a om nge nia a sha thute chu soyin a om na mun te chu ako mu nga zunga heiwang hian big G ma po in chu ram chu en fia ngalin engle kholian tham tak bun angai don ba ka fit sang chuang fe ver angai don wangin thale hun tam tak senral angai dona thlafe chu kan be ka ring ati nu chuan Sara I chu inrem siam puina nei atumta tharuk chung ekar khat zela sen somnga ka pe angche tima se Sarai eroin chutilek chu a hlut zong tur ani lauti shathiam ve ka rin 1/8 royalty tal adil ve tlata jim po in remti in uluk taka contract an chhiar pa fa nu chuan chu contract chu an pom ve ta ani thathum chung zet chu big gym te company chuan leiver na chu thokta in engma anlai chuak ta reng lo mai heiwang hian big G ma beidong po in bungrua te chu nei zui mai ula kan top san to mai nge ti in churam chuan chhuah san ta dai mai thil thleng chuan be se na sang tak lo nei ve man Sara ipo chu ati hnual roi theani ni khat chu mingau papakhat hiron lang nolin anram chu lei aron dila ekar khat zela dollar ni a inrem siam puingot chu atumbok mase jo eroin dollar thumtal angyat vetlat anin biak nu in ekar khat zel chu dollar ruka leitor chuan an titluta a mase churam nei tu chu afanu ani wangin jo chuan Sara I chu aberon ve photani mase naupang alo tak sarai eroin aram hlut na chu an sha chian em wanga beidong der big G mate company in tlom zo ka an ne chu theina na an mitir ani nge chu aring tlat mai
anu ro si po in an ram le kha chu la chuakin an vun rong wanga hmuhsit em tu mingo te chuan an hne chu mai hlawin an phum zui ta mak mai bokani relote a silai keng mingo ho churon thlengin ram le kha an zong ti sha takin in chung chu an dap zui chiam bok in hum him tuma wapan hnai tu an uila chu an lo kap mi mai thil thleng chuan big gym apo atilom lo tak zet ram le kha chuan muzo bok si lo nen chu ram chu du em chan an nei ti chu an she thiam to ngei donin angai bukani silai ka hliam sarai ui blue la chu achin shat lovin abau zui dai mai bok si a an mang ang chung kwa tak zetani sarai hlau thong lutuk phei chuan an ram le kha chu pek mai adu hial to masi anu eroin pathian in chan nein heram hi ikuta ada iti to khati in arem ti tabik lavani atuk lama chuan a ui zong sarai chuan ol kem pakhat chu po hlolin lom tak main cafe ya a hmu to le achunga tha em bart nen chuan anin tong le hlau mai bart le chan pa meiste chuan oil an lo zong ve thau chuni in chung thua shat nu chuan sarai po in aram hnuaya oil a thu chu soyin an chunga pen oklahoma company te thil ti dan zong te chu chipchiar takin a shil zui boka aram chunga oil lai chwa sak theitur partner amamo mek thua soi nu in barla chuan du sak na hlan dai mai sarai chuan puitling takin sum do na chungchang soipui chekatuma nangla chuan no panga ang main ming chitlat mai bok si ti in alung oilo chu kalde tum man bar chuan zuin aram chungchang chu chipchiar taka azo nu in averna tur man ruwa kanei tlat lo lai hi ani anti chuan sarai chuan apoilo pen oklahoma company ten anbung ro anla nu chha vekalom ti in aphur ngang mai heiwang hian bar te chian dun chuan ram chu enfia ngalan tuma mase sarai eroin inrem siam na mumal tak nei phot chu cha a asya thu soin a hlok na om zong te chu a chan ve a in sem anrel tluta ani bart po in pen oklahoma company te bungro nu chha ngota tang chuan churam chu a hlu le don ti shethiamin thil thlen dan tur omang te po chu a shethiam chhowe ta zel bokani ti chuan leiver na chu chhun zom chan ni le ta in saras oil ti in an phua zui boka thil lai chua ti lama ton shiat nga to tak bart po in lei hnuaya chuan oil a nge ti chu a shethiam ngal veka zona ero engzat fakawa tam nge ani ang ti lai chu ani ta ani chuta le pen oklahoma company nei tu pa big gym chu ron lang le nolin hei hi karamani hi inseng hoina minute som ni chung hun ka pe ang cheuti in ram le khalem chu aron phor tamai sara chuan naupang enton chin ang mai lo mini le lauti ve ngalin bart po in silai alo lek chuak ve ngala heiwang hian big gym ate po in ti zui vak ngai na an sheri lo chuti line thil thleng chuan bart ta chu ti phur sat thungin chutiang khop chuan chu ram chuan du ani chuan oil chu anrin le be se ai daya tam ani ngei don ti chu achia thiam pha zwal deuh bokani chutianga be se na sang tak neya na an tho mek lai chuan ni khat chu an khol chu atang tatlat mai thil sakhat tak tokin aver zui theita hau lo mai ni chumale bart phei chuan beidon san mai chia angai rum man mace heroin dynamite vela bom chi ani aring thunga bart la chuan a hlau om aring tlat mai boxi arin ai daya barta beidong male si chuan sarai po chu atilom lo hle ani an na tho mek chhun zom tur ero chuan man ruwa an ngai bel don ngeya na chu a hau tak zwal ngei don bokani hemi nu hian bart chuan sarai shwain an chir lai chwa chu geologist ne na test year atumta ani test man ringot bo chu to tak ni in bart chu ain dap khom na sa hle nge darkar chuang zet nga angai wanga ante thoven na lama chuan bart mel shat hlui apasalin aboral santo meichia chu mu in anin biak vel da na tang chuan anin holo hle ti sarai po chuan alo man thiam le ngal reilote ya chir test result po chu sha theinita in geologist chuan
oil omna ver thleng tur chuan fit sang chuang fe in la ver angai don chuan oil thatak a mel lo bok tui al nen a in chopol don awangin a hlu em lawang atitamai lungnor taka an chhuah dun nak lai chuan Bart eroin chupa chu rin hlelna engemaw anei tlat pona chuan ngak zui taranin relotea geologist po chu sample kenga chuak zui ve in Bart chuan avadom ngal ani lau thong lutuk po chuan sample te chu pen Oklahoma company ya kalpui atum thu soingal chuk chukin an lo thamru reng ani mel heiwang hian Bart chuan oil omna chin an sha the nge na tur dang chu dap le in chutiang lam chanchin shetak putar pakhat motor chuan an thok chuak don le ta ani reife an tlan nu chuan mi hang putar a degree ang zonga thiam na eng manation lo ma se leilung chungchang le chanchin shetak chu mutange yin ates zo nu in ani chuan oil thatak tam tak a om ngei thu chu huai takasoyin Oklahoma a chuan heram tluka chale hausa hi omlo hial zo kang ti in thulom om tak chu ashilta ani chuti lain buaina ero an khol chuan a ver zom theita kri lo awangin man ro thar an mamo dona a oil a ber chu an la ver thlen box si lo wangin poisa an nei box si lo heiwang hian Bart chuan loan be sein bank lam chu a dor ta topa while hook le nan dollar sang ni puk adil bokani mase bank lam chuan a risky lutuk ti in an lo pengam der lo heiwang hian Bart chuan ti dan dang ngai toileta in amel shat nu thloi hausa chu a chhai der le ta vela amel chelem lo tak le apum roa tlon tlai tak ti awang chuan a chhai tluti ti mai bok amin ta mo ti a sara chuan Bart anen chuan business partner an ni thule sum an mamo dante an ma chop zong te chu aron shil ve ta a chu nu po chuan an dil na chu apom sak mel viawani chu mi nu chuan puak thei thil le Bart chuan a le na pa mingo pa ina avun rong wanga sara I a hmuhsit chungai theilo hle in a nek pha hial nge chuta poi tak main mi hang naupang chen khat te chu rong taka tha an ni mau maya chuti ani chuan sarai din mun po chu ader thong telve tlat thil thleng chuan sara I ngai tu anu rosipo ati thlabar ngei mai arwa man na anga nutling house ne na changa poisa dong ta Bart po in an man ro mamo tur ang te chu lein na chu an thok chen le ngal mulmula kholin na athole theita ka wanga an lom tlan le lai chuan poi tak main khol chu anwar le tatlat mai chuti mek lai chuan pen Oklahoma company legal counsel churon kalve che in legal filing document an khol zong te lak le na tur churon hlanin oil om chu an ta vek angin an chalbok khang zong kha in rem siam na le kha khan tar lan tel vek ani ramatanga no chhuak kan ni ta ka wangin kan claim let vek don ati lai chuan oil luat wanga nui Bart chuan me chenau pang kumsom pakhat leka upa hian a no chhuak chewamo voi khat po pen Oklahoma company mi le sa te hi herama hian enron in lar le ani chuan ka in ni to ang ti in warning apezui bok hemi nu hian pen Oklahoma company te chuan Bart chu in rem siam puina nei an tum zuya angai thlak sak ma hawa tanga a nar fi thlak thaka wangin an soi sa zui bok Big Jim chuan ti luina manga ti pui zui le shamin poisa tam tham tak ani dona hi me chenau pang khian engtin vak nge ati chuanang court hian dan fel takan neya judge te po in midum le khathiam lo le mol box si salhui ti vel mai dil reng hi an hne ve to ani ti in sara itana amingo guardian ni tura ati le nu chuan nakina aram chu min leitir dai mai dona lom ati bok tum nei ranin Bart po in rem siam puina chu anei puita a hlok na za a sompanga lai changve tura anin biak fel nu chuan sarai te chung ko hne na chuan an rifle te la a ina ho ngal turin ati zui bokani ro si hlau thong lu tuk to po chuan an du ani chuan ram chu nei mai ro city in a fanu him na chau chu angai poimo to ani pen Oklahoma company te in rem siam puina anei ti ashat nu in me support hin rim le a mase Bart chuan andu anga thil kan thlenti ri phut lo chuan kan tan kongdanga omri lo ti in atak taka chuan sara I chu phatsan atumbi khau lovani
lom takin miswal ho ka hliam an uibo blue po chu aron hole tak no lawangin sara ipo ahlim hle ani atu ka bar chuan sara I chu guardianship papera sign tiratum ta a hetiang ani te chuan ka boss inirungot to na sinti in naupang alo tak sarai chuan adu lo ngal mase bar chuan ringam turati in system hi ka shethiama akal dan zong po engkim ka sia ati tlatsi awangin sarai po in he thil min ti tir chan hi min hum himdu wang chawani te roti in arin ngam nu chuan assign ve ta shamani engkim chu dan ang takin akal vekani ti proof nan court hearing chu nei thuai ani don bok heti meglai hian jo eroin bar ta chu aring te chiam lo million ho zui reng renga phe chin ani ti in aring hlol lovani sarai eroin aring ve tlat si heiwang hian an chung kwa po anin musakhi lo chawani atuk lama chuan court kota mi hang thanem tak chu sarai support tura pung khomin mingo guardian man chu andau dal bokani achan chu mi hang guardian atang thin mingo te chuan anram ho sakna chu chu sakin anram chunga oil te chu an nei sakna sato hlia chu tiang chu a thlen li an hlau bokani reilote a chuan sarai po ron thlengin judge ma a chuan min thla tu te awanga soram so sarkar min pe kani a ram chalaunia ngai ani lai chuan kata ani a mase oilo ti an shat nuwa ero anta ngain min chu puile tlat mai si a heiwang hian mingo guardian kane nge alo ngai ta ani kathil nei kata chu ka hum him ve tlat angai sia lom tiro ati lwal chuan courtroom chhungo avun rong an puite chuan an lo support na sa hle chung vela wang chuan judge po in bar ta chu dan ang takin sarai guardian tan chuan apom pui ve ta ani jola chuan bar ta hne na chuan lekha poimo ho copy chu dil ve ngal chatin akepen tin chu miss barnati chuan alo vil ve zel don buk ni in alang bart po in lekha poimo te chu hlanin sarai hne na chuan ringam tlatura ati nu in big gym chu a muzuya sarai him na chu angai poimo ber thu a shilbok pen Oklahoma office akal bart mu sarai chuan a ring hlel zui hle mase bart eroin ringam tura tile in ruam man na kaneyalom oil industry boil thak zia hi ishelavani ichan bol chu ihmu emang ati a sarai te chung ko thla zo mes la chuan ho konga pen Oklahoma mi le sa te lo biru reng chu phokin an ni chuan silayin an lo tin ngal mes po in silai chu lek chuak ve ma se pahni an ni si awangin mes chu an kap hlum tamai silai puak risha ro si chuan afa te chu tlan chetole creek nation lampan turin atingala reilote a pen Oklahoma mi le sa te po ron thlengin an sahim na ngai to in jote nu pa po in chung lama chuan an tal boy na sa hle ani bar chuan sarai te in lampan tuma journalist farne na thok chuak miss barnati chu tokin an rualin kalve ngala jote nu pa in thil omzia an lo shil nu in bar chuan a chian pa chu zong ngalin nun na nei to lo me sa ruang chu amuta ani Miss Barnett chuan sarai chu bitum ngal ani don thosoin courta intil sign mangkhan legal claim an siama chu wangin ani chu da chat an tumani hi ati tamai bartamang ang chuan guardianship chu cancel le mai du in nangma hi nizok tamai la cha ang ati a mase chu turpo in sarai chu zon mu phut angai don si heti meklai hian sarai te unaw po in an uinen south stream chu thlengin lelama an kaltum na hmuna chuan pen Oklahoma mi le sa te chuan an lo zon khal diam to bok kal ngai na cheto lo sarai mang ang chuan chongcha hin pathian puina angena chuti lai tak chuan an ma ni zong tu te chuan an ron lanang ching zui ka hlum tuma an ve mek lai chuan lom takin tribal police ron thleng ve che in an hnunga chuan midang ho po ron lang ve le in thil thleng chu ama wang ani na chena oma wangin bar ta po ain thiam lo ngei mai hemi nu hian Miss Barnett chuan judge ne na chuan thil omzia soin sarai guardianship chu thak to le bart aya ama chu nitir zok turin atita ani hemi nu hian bart po in oil anlai chwa ma theidan tur chu ngai to chan le ta in achan pathita me sa thuron dynamite manga bom tur chuan ruwa manna asiam zui ta ani
oil hmuhchuah to ngei tuma atuk lama na an tho chan le mup lai chuan big Jim ale a thui hruai te chu frek var nen ron kal le in biak an du thuan ron soya Rose chuan a fa te chu alo thuk ro ngal big Jim chuan nangni ho hian in du tak ni in ka hria ti le motor hnunga a thuruk machine gun the hlim chu arwala chu vele bar chuan sarai chu in chung lama hruai lut ngalin an lever chung an phum dynamite chu atipuak zui ve ta ngalani chu vele le churon ngor durin oil chu amaka tam leihnuai lama chang chuan aron chik chuak ta puat mai ni chumole sarai lom lu tuk chu tlan chuak ngalin big Jim la chuan ka oil vekan ni hiti in sarai chu ka hlumatum tamai bar chuan lodang ma se ani duam lu tuk chuan ka hlum sham chu tum le ngatin jo chuan asilai ken lai chu akuta changin aka thlak sak theita hlavani hemi nu hian big Jim chu man ngal ni in sarai lom lutuk po alam na sangei mai oil ver chua ani tak na chu ropui taka lom zui ni in chuti lai tak chuan leilei na man ro leina na bartan a poisa a man sak nu thloi hausa I chu aron lang ve hlol mai hei wang hian bart po chuan kalsan mai atum pha ta ani sarai chuan rem ti lovin adang na sa hlebok partner kania kapui vekang che tingyal ma se bird heroin sarai poisa chu lak sak du talau burin ama ngeina achin fel thei don thu chu soi ve tlat treasure hunter kani hi na lok tak tho tur tam tak tho sen lo kane lom ti in sarai ui chung chu akal san luita ani hemi nu hian sarai chuan thil tha tam tak ti in midum ho lu ve an phallo na cafe te chu avun rong an puite len lu ve theinan alei zui ve ta mak bokani ole engpo ni se tun chumatan chuan khati chin kha ni le ri mai sela video top thlenga min lo thlir sakawangin kan lom tak zeta video dang lo chwale ma chuan tlang au channel lo thlir thin tu zong te in zawain ni man nuam mangcha mutri le vek ole